Kawngpin ngay nam lo, singpo ang kawngpin nam lo pe khawhthla. Dam lo ngay tu oma vanga kal turte hianin kong tang chen chen a min jing hal zela a lei vu pai do tur roi chuan kun kan du ve bia wang hetiang ang tui kho thamoi tak mai pathianin zofa te min pe hi zofa te kan vawan nei te lule Vantawng official channel thir tu le ngai thatu zong zong te voini somni pathum tharuk sang ni somni pali pathian ni hian du sakna chibai kan bu ka chau tun tu ma hian nizan lam Ruahsur wanga Mizoram hmun then khat aizol phun chonga lei minin kawngpui a hno te Mizoram kho chak lamin kalpo na kawngpui khozol le kol kul inkara leiminin kawngpui a hno te le lam chip le ching chip inkar kong leimin chungchanga thuthar kan hmu le video kan nei te ba ka tun hnai Ruahsurin Mizoram chung hmun sang sanga in kalpo na kawngpuya harsatna thlen fo laya Ruahsur na sa in Mizoram atui khawhthla sang ber Vantawng khawhthla tan mal somna a thlen ve hlau thung si te he tui khawhthla a tui atama wanga amoi hun vanglai a thlen chho mek dan tun meya Vantawng khawhthla akala video kan lak te kan thirin kan ngai tha ho dona kan channel hi bultan tirte kan nia min lo thir saktu ten khongaya subscribe like le comments te min ti sakram ram turin kan ngen masale cheu ani nizan lam Ruahsur na sa wanga phun chong thlen ma deuh kong chak leiminin kong a hno phuya wanga lir theilian atlang theiri lo thu fb lam chanchinthar tu kin jing dariat vel khan post ania heti lai hian two wheeler ero atlang thei ram thu soi ani leitla hi atam lutuk mel lawa a hmalama then fai thei athat tur thu le pwd lamte arang lama hril riat athat thu te post ani bok he mi hnu dar ko vel khan phun chong mel ruka leiminin kawngpui a hno thu le pwd ten fai na thok ngal ma se leitla hi atam tham deuh awangin du'a in hun adu rei deuh dona lengpui airport lama kaltum man mo zual te chu sakor tui chhun lama kal mei tura hriat tirna siam ani le a he chanchin kan buat sai lai hian leimin hi then fai na tho mek ania an thian tlang thei mei tura bei sei ani thu kan dong Nizana na sataka Ruahsur khan Mizoram kho chak lam tlang dung kalpo na kawngpui chu khozol le kol kul inkar khozol atanga kilometer somvela hla khuai luya kong atipinga na satakin lei amina mishing tan po akal kai la om khop film khurngai tak ani lir thei tan kal tlang ngai na awm lo thu le abul kong chak lei chu chereng le min mei thei reng ani thu kan dong aizol atanga kho chak lang dung champhai pan na kawngpui hi siam mek ni in company na thok tu ten an thut chil meka khozol khuai lui bula leimin po hi then fai na ngor takin an thok meka har san na dang om lova company lamin tluang taka hna an tho thei chuan kong hi atlang har lutuk lo tura bei sei ania tun din hunai ro chuan engma thu chiang taka soi thei alani ri lo thu kan thulak na chuan atar lang May champai road, champai to Aizol road. Kami ya, quay lì, kalau tengah kita tak so, kawngpin ngay nam lo, singpo ang kawngpin nam lo pe khawhthla. Hi achak hi min narang cherang bok ania. Nizan lama Ruahsur hian lam chip le chiat lang in kara leimin vangin hriat thei china hmunhnia kong block asiama sial suk pwds dio purauza ma hovin kong then fai na hi tho ngal mek ani Nizan lama hian sumo pakhat chu leimin hian chiat lang le lam chip in kara hian adanga pwd ten voin chawma khan helai hmun hi
JCB manga leimin thian fain sumatang khang hi anzup po thei ani helai hmun siam na tho lai video kan nei angte lo thlir ho nga lila ai tukina helai lam chip la chet lang in kar hi leimin van kong block phun hi a chung kan nei ti chiang nge me chumi hong tur chung ang kal me ka nimin tlai la nizan ruah tam boka hay mat po liền khop mai hay tunan mat le kan om me ka tha kan la ver hrim hrim ange liền pet khop ani tam em asure em ai ruah kha khu lấy huy khá không có chim em chưa là chim lâu ạ là lóc anh thì hiện hay đâm lầu ngày chú ôm vàng á câu tụt thế thì hiện nên công tăng trên nọ mình riêng hai dễ là chết lang làm chip rồi hiện nên làm lẩu nó vàng câu tụt thế tăng khang boka chuan hay cái ni motor ken khania hay Nizana sumodana ni Tenzol pa editorin na movie in ron tite titat sia hay kan la lokan ni hay Nizana danga alet le thei to box si lowa khulai kan hom tak khana dang box sia let le tur JCB kan som nga la hay lo hi dang om to lo tur a be si la JCB nó thật mẹ là cái nga là cái mình cần phát triển đang làm chip rồi lấy mình mất đi cái camera mình thả cái gì á kan lan chuak nga a thui the ang rang ve thian mai le nga la le bu ni tam viau ni kun ko han du ga du ra ngai la so ta son mu a sonin dam lo to tu mi chin kan lak so motor hu jok so hiện kan hon hun ha kian nga chang renga reini ti kan ti to lo turangai la sumo hi ti tang mai ei thot ti la bai kan ringa bi ta kan dam lo nó ti la kau tu ti sang ngai ti ne ma ngai mo me ne ma tu vangin anh ni kau ti kan tu ron hom lang ko kan an ti anga lấy vũ bảy dấu chữ rồi chuan kun kan du ve bia vang thì đang công nghệ cũng quyền ăn học cái cả sang chuyện trả bia mấy liền hà la nó nhiều em rồi editor cái điện chuông pualin Point ke badar so pakhat vel khan lam chip le chiat lang in kar kong pui leimin hi sumo motor te kaltlang thein PWD 10 an thian fai theya amaro chu lir theilian zo kal thei ture ro chuan an la thok mek boka anin pek nan na tho afak om hle ani helai hi Vantawng khawhthla peng kha ania Thenzawl atanga kilometer nga le tlem vel aniang hei Vantawng waterfalls ti alawin tara het mi peng atang hian aizol Thenzawl lunglei walbeng road khania hemi peng atang hian kem khatle chan ve vel chawa hlania akong po hi a hreom hran lova kan han phei ngal char char don ani
lo an ya amoi khop mai hei a kong hi tunaya tha siam hi chu cha om khop mai kan sarkar lamte han che theisela duam hle ni kong ba te po vai atul khop mai a kong hi azau ran lova lir thein pel na te po a buai thak atam jok kong thui jok ma hian lir thei impel turin a buai thak na chen hi a om ve a heng te po hi lai zau theya siam that a cha om khop ani Vantawng khawhthla en na hmun kan lut don chia en tu hi chu alo an lo om ve deuh reng ze da ni Vantawng khawhthla hian Mizoram tui khawhthla sang ber Vantawng ania hei kan soyang khan tui tam vanglai ania amoy me ya hetiang anga a khawhthak na sat vanglai tak tak hi chuan chhum hian a bom po chuai me ya nidanga tui tlem laia kham chhor do kan hmu thei ang te kha hmu thei ani lova amoy me mani thei ang angin kanan zu manga ka han la kual do na ni hetiang ang tui khawhthla mawi tak mai pathianin zofa te min pe hi zofa te kan vawan nei te lulem helai hmun ma tlo tu te poin a hmun ma te hi von fai na chang kan khiat apoi mo hle meya Vantawng khawhthla hi minol puina kan khiat phak bak hian forei na tangte India ram chung mun sang sanga Mizoram ron tlo khwalzin tourist kan ti mai te hian an tlo na se me meya Google lama ten hanena Mizoram tui khawhthla sang ber Vantawng khawhthla ti alo nia chu chu mu an chak me ma khwalzin te hian an tlo na sa em thina hetiang ania wang hian kan ram kan hnam melan na te po ania chu vangin atlo tu te hian Vantawng khawhthla en na bul le avel von faya kan eitur kente tui botol te le thil dang bol hlo chang theyang chi hrim hrimakha pai lo mun danga kan honemo rem changa kan pai mai thin hi apoi mo khop maya Vantawng khawhthla en na hmun ma hian bol hlo tam deuh hlek thina hei hi tun hnaya helai tlo tu state danga tanga ron kal kan han biak te nam dang te poin an soi duang reng viau thin ani thum hi aron sang tel tel ati hian engemaw chen chu kan han lari lockdown ani a zoom hi a full lo dewin kada kan da full langa eng tiang chen nge tlem chuan a picture quality kha loss deuh lo thei lova inen teng Vantawng khawhthla lu mai hi buang pui khuwa kha nia
ให้รางvain chung te pawh lo langa ti hian tui ri hiau le van va inkar tui ri hiau le Vantawng khawhthla inkara hian van va lui ania hei Vantawng khawhthla siam tu hi van va lui kan ti mai a chumi inkar chuan buang pui bran chuai me ten long leng an service tir thina hei khwal zin te pawh in an tlawna sa thin hle ni en tu an lo thlen bel kan soyang khan ma ni chawa kal te pawh hi a hare me mai ni en tu hi anom ve deuh orang ani Vantawng khawhthla hi he lam ve lam dewa tang hian kan la lenga kan zoom le lock don ani akain dai lawang renga hei ta mai kan hi afu chia lo dewa kut manangai box sia na zoom don chuan kut khing hi lo ngai nen aka comment lutuk thei lo ani tin han comment vak ngai na po awm chia lo ve kan huang hian amoy ani top maya hmun nge yatanga han en phei hi chuan amoy le zual ani lam sira hian enge ni thu mang meya khatiang anga tui khawhthla ina azukin khawhthlang na force aniang chu hei azam akal chho che che ya veilam sira hian ana sazoka dinglam apo hian akal chho tho na khu kan huang khon tlemin atlem zok dewa dar sar deuh boka hmuhnawm tu don Vantawng khawhthla hi hetiang anga tui atam ani chuan chu vangin atlo thum atlo tlak tlo man hla takani ti kha ka soi thiam dan chu ni deuh mai a Vantawng khawhthla hmuhnawm vanglai en du tan chuan tun lai hi tlo hun vanglai tak ani e chum khu hei a chho zela sir ding lam a khuan hei he lama po hian a chho zel katia eng chen nge chho don ni kan ngak deuh ngat don chum kan tia tui khawhthla zup in pressure nalutukina khatiang anga asiam kha ania ka soi thiam chi alowe nge ni kan geography zir lamten an soi thiam dewanga muita muwa alan dan mai hi ania tikhuan azam ral chho ve mai in karing thui lutuk chu alang chho thei bik lo tura te kan ngai dewani amoy khop mai moi takani
ดูตอกดอนตอยละทางหมุนมาเวลฮีกันหันนั่นกวนเลยทุกทวงมันนี่ข้างกันตีหลังตัวบอลโลเตดูน่ะเองดินหุ่นเตพอหันซีร์กวนเวลละทางเวลาฮีวันต้องขอสัตย์นะชาวน้ำหุ่นกันให้บอลโลตุยเลยบอลโลจุสังทางฮีเอาออกมาไปไฟตู้ให้ลายเฮียนนัดทอกอันนั้นฉันเราว่าสุรการินด่าอันไหนฉันเราว่าใบแต่หนูไม่เตรียมหมูน้ำไม่เตรียมหมูน้ำไม่เตรียมให้เกี่ยวกันหมูอังฮีอันนี้อันกอลตูเดวบีคิดจุอันนั้นมังง่ายนี่ให้ลายฮีขดล่างนี่นะตีไฟเร่งไถเตะอาลูฮาร์ซากันหมูอังฮีอันนี้ให้กันในตัวกันอินตัวกันเตะตุยเละบอลโลขัดยังอังจีจะสังเตะค่ะหอนเละสามนี่ละมิโซมีปุยเตะตาอันนี้กันตุยขอสังเบอร์มิโซรัมมีปุยนะกันอินทรอมกันจะฟ้ายตานี่บอลโลเตะฮีมางตรนมอันนี้ละวะอัตโลตูเตนะกันนุชเชียอันนี้ทิ้งนะวางเฮียนเฮลายวันตองขอทะเอ็นน้ำมุนฟ้ายะเทียงหิมเทนันเฮียนอัตโลตูมีตูปอินหมอพูนะกันในนี่ตีตูร์กันในนี่ตีกันอินเสียตาบอลโลเตนุชเชียเราตูระกันอินอย่างเงี้ยนี่มิตรนี่นะจันกันลากะขัดยังอังคารไถ่ตบกันโฉจวนกันตุยขอดสร้างเดอร์มุนมาเตหิอังกอลตัวทันไปน์สุรการินดาเรามาเสลาเที่ยงหิมเล่ไฟตะกินเอาไทยเร่งอินนรินHi, I'm Ruben. We came from Assam, so me and my friends and my family are there. It's a very beautiful waterfall. So I'm requesting not to throw the plastics and the water bottles. I've seen so many, water bottles, plastics over here. So this is a very beautiful place. It's a very beautiful viewpoint. So I'm requesting not to spoil the viewpoint, and so that people outside from India, people outside from Northeast, if they come here, they will not, get a bad view of our Northeast. And you can see all the names written and everything. Requesting please not to do all the things. Thank you so much. Bombay, and this is our first time traveling to Mizoram, and this place is amazing. We are currently at Vantawng Falls. It is beautiful out over here. Hey, I am na nuai lam zo ka tang khan top nan kan han la le angai helam atang chon asang lam ai kha chon alang hmuhnawm vak lo ni hi Vantawng official channel min thlir sak tu te chunga lom thu kan soi tak meu mewa khongaya subscribe like le comments te min lo ti sak ram turin kan han nge non le chau ani ye